ka channel lo thlir tu te chibai le vek ule tunchum kan video chuan hei chana hring hi kan khe anga chawhmeh tui dewa kan siam don ani chuanin doi chawhmeh a siam dan te kha lo ti lang la ti te pawh kha request a awm a chu he chana hring hi doi nen kan siam anga daih zai deuhin chuan hei thlengah hianin besan pakora siam na kha thir fian khat kala a chuanin doi hi no khat le chan ve kala a chuan ai eng thir fian te chan ve le red chili powder hi thir fian te khat ka tela hei hi that deuhin ti hianin ka chaw pola chuan kan du chuan hemi ho hi grinder a kan her anga chip deuhin kan her koi don ani grinder kan nei lo chuan hei hetiang hian fork in emaw hei hetiang artui chaw koina mang hianin koi that deuhin kan chawk anga chuanin tui hi no hnih ka tel le a chuanin hei ti hianin uluk deuhin kan chawk le dawn ani ti hianin kan doi chu chawhmeh a siam theina lo awm ta a chuan tah hian tel hi thir fian te hnih vel hi thir belah hian ka dah a ka chuanga tlema alo sat deuh khanin zira kha thir fian te chan ve ka tela chuanin hei dania kha achi kha ka chu som sok soka kha thir fian te chan ve ka tel boka chuan an cham chi adum chi a hraw deuh kha khami kha ka tel boka chuan methi hi thir fian te chan ve ka tel boka heng ang zong kan hrisang lawa kan nei lo ani chuan kan nei ang tlem kha kan tel anga chuanin hei curry pata hi kan neia curry pata hi ka tel boka kan nei chuan telila kan nei lo chuan tel lo popoi chuang lawa chuanin curry pata hian ati rim tui em a chuan purun sen hi apum te deuh pahnih kha ka chana chuanin purun sen hi ka tel boka so thing le purun var chhut som kha ka tel boka thir fian te khat vel kha a thak kan du chuan tah hian hmarcha pui hring kha deng telila chu chuan ati rim tui du lutuk boka ma se thak vak kha kan du lo wangin hmarcha kha ka tel lawa chuan hei doi kan chaw koi kha ti hianin ka lo tel ta a tian kan chawk anga chi kan du al tawk kha kan tel bawk anga chi al tawk tur ka tela kan chana hring kheh sa kha kan tel bawk anga tikhan kan chuang anga minute ruk vel kan chuang so bor anga chuanin tahan thir bel shana hianin tel tem te thir fian te khat vel kala a chuan hetiang hmarcha pui ro hi pum hnih lek kala a chuan hetiang ka bung ta a hetiang anga te la hmarcha pui ro kan hmui tel hianin thil kan hi ati tui em a chuan red chili powder kha tlem ka tel le boka red chili powder hi a thak vak lawa a rawng ati mawi a chuan hei ti hianin kan chana kan chungah khan ti hian kan han lei anga tarka anga chuanin hei ti hian
rawng te alo ti mawi a rim tuia thil ho te a lang kha chan a hring pawh tlem te kha ti hianin chhung kwa a puar taka ei thei tham kha kan siam dawn ani khati zawng kha ania tu matalin in lo tangkai pui leh ngei ka be se